Tunah hian Indian Ocean ah an awm mek a hei hi tuipui tuifinriat nia chuan hei an lawng chuanna hi ih chhungkaw lawng an tih ang chi kha a ni ti hian hei tlai ni tla dawn a khawi a fiahna tur pawh a awm hrep a hei tlai ni tla dawn a hei khi khi umm tlai ni tla tur khi north pole lam a nia hei in hrethiam mai ang tikhan hmar lam aw north pole panin kal mek a tichuan hei. Hian lawngah chaw englo ah ta an ti mek mizo tawng zel an sawi ang a chiang ber a varanda ah hian tian chaw an ei a mizo chaw ei ang tak khan an lo siam a hei hei lawng hnathawk a nia cruise an tih ang chi ho kha an lo serve a aw mizo chawhmeh ang chi tak mai an lo siam a hei a tui an ti kha hei a then chu an sawh umm kawng a chhe deuh deuh te hei. Sangha hi tian chuan pah hian an man a nghakuaiin ti hian hei hi an sangha man kha ti hian mahniin an duh ang zawng kha an chhum tir aw a la perh a la perh aw e aw chutiang vel khawp a thar chu a ni ti hian tunah hian kha zawng kha tun tuma kan rawn tih lan theih ka zinna ram tih atanga kan rawn report theih a ni aw.